man la hian thingtlang kho pakhatah chuan putar de thei tak mai chu a chenga kum tam tak jim taka tho nu chuan inte thil herna khol le sakor le zo te te anei ve thei ta ani putar chuan fapa pathum aneya a upalam pahni Carlo sale Hector ate chu an thachia in an pa chu ha hle ma che khongai na changpo an hlelawa an nathok te chu an pui ngai mia lawani an ma ni anglo takin an no pang ber Sergio ero chu ateima in apa chu a hmangai ema ni tin an nathok te chu apui chin ani chu wangin apa chuan afa padang pahni te ai chuan Sergio chu angai na in a hmangai bik hle ani hun a local zela van duai thlak takin an pa ber chu aboral ta thut maya chu chuan Sergio chu a thongin atwar thiam lo ema apa in akal san tamai chu hria thiam har ati in alungai hle ani ma se Carlo sale Hector ero chuan an pa thi chu an tuar lo mai ni lovin an lom hle zoka achan chu an pa in athi san tak athil nei zong zong te chu an ro chun thei an rin wang ani an be se angei chuan an pa ro chu an in semta a upa ber chuan an in chu achanga amila in sakor changin Sergio ero chu zo te chau chu an chantira bungroda na in te takte chu amut nan an pe bokani bungroda khom na pindana chuan Sergio chu lungai taka thu in ama chuan achong mol mola tuna hian enge ka ti ta kang ti thei eng ma ka nei lo chu ni hi zote po hi kabula hian acheng ve ni chuan keima ang thawin anuna she om ve don ti na ni a mi tu emo thazo kalo en kol thei tu hne na kapi mai do na mi nyang ati a apu thu soi asya chuan zote chu Sergio kutatang chuan azuang chuak thuta ake hnung lam pahni chau chuan dingin Sergio chu abeta a kapu du tak tu hne na ma min shal angai lawang but pahni min leila tok mai ti chuan kakal chuak theyanga mi jinga kalin itan thil engemo kati sak thei don che lom ati a azo te thu soi asya chuan Sergio chuan makati in athu sya chuan achong hle a ama ero chu zote chu rin phot atum ta a dora kalin apoi sakhol sa zung zong chuan zote tan bu chu alei sakta ani zote in abu thar alo mu chuan phur takin abun ngala ipte la in achunga chuan vai mim ada khata ti chuan abe ka chuan vomlutin mishing angma in akipani chuan akal chuak ta ani Sergio te chen na lal rama chuan lal ro pui tak fanu pakhat chau nei chu a oma lal fanu chuan nat na danglam tak vein englai po in adam lo reng maya ma se tu man lal fanu na chan le ati dam dan tur chu an chelavani mi then khatin an soidan chuan lal fanu na ti dam thei tur chu magic dam doi jam hnuai pil ril taka a oma chu chau chuan lal fanu chu ati dam thei don ani chu thu chu zo te pu sapo chuan lo she ve in nim dam doi jong tur chuan jam hnuai lam chu apan ta ngala jam hnuai ril taka chuan puk pakhat akong khar eng sep sep chu awa hmu a kongka chu atet ema wangin mishing pa ngai tan lu theina chi ani lawani ma se ataksa chu atet ema wangin pu se ero chu ol samte in alu theimaya puk chunga alu hnu chuan hun engemaw chen akal hnu in nim na lo eng sep sep chu a hmu a rang takalo ngalin aipte a chuan ada tha a lal chen na lal in lampan chuan akal pui ta ngal ani lal in a thlen chuan kongkhara chuan veng tu pahni chu an lo dinga veng tu pakhat jok chuan enge dule khoya kaltum nge ni alo zota pu se chuan rang takalo changin lal mu adu thu asoya veng tu chuan imolami zote in lal mu adu amo thil theilo top ani chu alo ti a veng tu pakhat jok chuan lutir mai mai te kan lal hi anguin a chaw thin chi a
he zo te hian ati hlim thei phian mai thei a chin alo ti ve thunga ti chuan pu sa chu lal a hmu chu an rem ti sakta ani lal ma a han din chuan pu sa chuan lal chu chi bai bukin a hne na chuan hiti hian a soya lal ber hei hi kapu manakor jam lal upa Sergio Bautista Verdasco in ram hnuai pil ril taka zong hu in lal fanu na ti damnan thilpe katan a pe che ni ati a Sergio chu mingle ni naro pui tak phua sakin lal ma a chuan miza tak angin asoyani ti chuan hnim damdoi chu chumin lal fanu chu an hanin tira damdoi a in hnu rei vak lawa chuan alo dam thale tavar maya ama po chuan nuamati in a hlim hle ani a fanu alo dam ta ka wang chuan lal chu alom hle a chia hlo te hne na chuan a roda khom na pindana pu sa chu shwai tur le adu za za jang ka chakte chu lak tir turin a shilta ani lal chuan pu sa hne na chuan heti hian a soya jang ka chak chu idu za za lala ipu hne na kalom thu soinan ilo pedon nia chuan athil pek wanga kalom zia hi min lo shil sak mol molang che ati a ti chuan lal thu pek ang chuan pu sa chu roda khom na pindana chuan an shuaya pindan chunga a han lu chuan rang ka chak le silver tam em chu alo in tiang vum thur maya pu sa chuan makati in a hlim hle ani pu sa chuan aip chunga chuan rang ka chak chu aleng tokin arim khata adu to kanga hnu chuan ho tumin a hanin hera ma se kormoi le za tak lo in khai a hmu chuan a kalsan mai thei talawa a han thlek wanga he kor su thi kapu in a in belani chuan lal hian lal upa tak taka ngain angai sang le zwal nge yang ti in angai tu a chu kor chu apu tan lak sak nge atum le ta ani chumi zana chuan Sergio chu apin dan tuk ver bula chuan dingin a in ngai tu a rau rawa ka poisa nei chun zong chu pu sa but leinan ka hmang zota chu nia a ya engthil ro pui tak nge aron honang o ati a chumi lai tak chuan pu cha chu alo lut ve chi a bek chu la thla in a sui na chu a han phela Sergio ma a chuan arang ka chakhon chu in ti thei takin a han tilang velani ti chuan Sergio hne na chuan hei le but min le sak aya khan thil engemaw chu idung ta ni hi hei mai hi ala ni lawa lalpo ichunga lomin lom thu voi tam tak ril sak tur che in min cha ani ati a mi hausa tak alo ni ve ta ka wang chuan Sergio chu alom em a pu sa hne na chuan heng thil zong hi engtin ngei nei thei ti in azota pu sa chuan thil engkim chu ashila tu na chuan in thatak leina tur poisa inei ta ni hi ma che ala tok mai lawania naktu ka kabuthi bunin kakal chuak le anga ilo hausale zwal sot donani lal ne na chuan lal upa angin kasoi nge che chin ati a atu ka chuan chuti laya sawawang le lutak chuman turin pu sa churam hnuaya akal le ta a nim chunga chuan aip chu hongin vaimim te chu a handa langa ti chuan ama chu nimbuk phena biru in sawa te chu alo chang ran mayani reilo te a chuan sawa te chu lo kalin vaimim chu an eya nim chunga tla chu an ei zo hnu in ip chunga mi chu ei tumin a chunga chuan an luta a an waya an lukim vele chuan pu sa chuan ip chu apot ji pa sawa te chu aman ta fekani ti chuan pu sa chuan ip chu pu in lalin lam chu apan le ta ngala ahmani ang thawin veng tu te chuan ol sam te in an lo lu tir vele maya pu sa chu lal ma chuan ding le in heti hian a soya lalber kapu manakor ramlal upa Sergio Bautista Verdasco in za na chibai abuk chi a chuan heng sawa hlu tak te hi ram hnuaya aman hlim hlol ni in lalber itan thilpe katan a hlan che ni ati a lal chuan lom takin sawa te chu alo donga
ti chuan pu cha chu aro da khom na pindana shuain rang ka chakte chu adu sa zat la turin ashila rang ka chakte hi ipu chu min lo pek sak le don nia chuan athil pe ka wanga kalom zia hi min lo hril sak le bokang che hei hi theihngil lo la ipu ne na chuan hun anei huna min lo tlo turin min lo hril sak don nia ati a pu cha chuan kapu ai o in lom thu hril che ka du ni lalber kapu ne na chuan I thu min cha hi kalo hril nge yang ti in lal ne na chuan a choya ti chuan pu cha chu roda na pindana chuan alut le ta a hemi tum hi chuan a hmania alo mu to kor chung moi tak chu apan ding ngala a khaina tang chuan la thla in a ipte a chuan athuna hlim takin a ho le ta ani a in thara cho ina pindana chuan sarjo chu thu in pu cha chu alo nga ka pu cha alo thlen chuan sarjo bula chuan kalin akor hon chu a han entira naktu ka chuan he thom no hi in bella chuan casualin lal muturin ilokal vedonia lal I mu huna chuan ilal ina leng tura sum thengil mi aswang che thil eng po alo zo che ni chuan keiman thil eng kim chu kalo siam fel tur thu isoi mai donani ati a sarjo chuan pu cha chu a han ring hlel deuh dona ma se athu soya piang chu a thlen diktir zela wang chuan a ring le ta joka pu cha chu lom thu shilin a jua lal ina kal chu a jem ti thu a shilta ani atu ka chuan sarjo le pu cha chu lal ina chuan an kal dun ta a pu cha chuan lal chu chi bai bukin heti hian a soya lal ber kapu lal upa sarjo hi melchia tir che ka duni ani hi thil pek thon chin tu che kha ani hi ati a athom no ha ka wang chuan sarjo chu lal chuan lal upa tak taka ngain atana hnim dam doile sawa hlutak jam hnuai pil ril taka changa hon sak tuwa chuan angai tak takani chu wangin sarjo chu alo ti tha em a lal ina chuan la cham ri tur le zanjia te kil pui turin asom ta hiala zanjia an kil la chuan lal chuan sarjo chu lom thu a hril non le a sarjo I thil pek lo thon wang khan kalom tak zet ani abik takin nim dam doi wang khan kalom zual ani tuna chuan ka fanu po alo dam thale ta e nangma wang liaw wani ati a lal fanu chuan alo soi zom ve ngala ni e sarjo I chunga hian kalom tak zet ani ti a soin sarjo chu ngai om tak hian a han mela sarjo on lal fanu bita tak a han en chuan lal fanu mel that na le amit meng moi tak chuan a jem chiaya chuta dang chuan lal fanu zuna chuan wain a hmangai ta em mayani pu san ti dan tur a shilang chuan sarjo chu a tong chuak ve ta a khang ti kha chu in ta na ka ti tur ve je anga lom lal za om soi tham po ani hleinem hun rem chang kan ita ka chuan lal fanu nen hian ka kula lo leng ve turin ka som chewani ati a lal chuan ole hun kan nei phot chuan kan lokal nge yang ti in alo changa sarjo chuan ole lal ber kalom hle mai kalal ina kalolom nan cheu thil engkim lo buat sai turin pu cha ka ruatani ati a chumi hun lai chuan anjam chen omlal ram chu magic thiam miswal takin opin mi puite nun chu a shi om em a chu thu chu zo te chuan lo she ve in chu lal rama chuan kala an din mun dik tak en fia atumani zo te pu san magic thiam kul a hlen chuan injing tok tak le tim na nei mi alovin magician ma a chuan adinga magician chuan nel om lo takalo melin engwanga chulai munakal chungi ani alo zota pu cha chuan kapu chibaile kapu manakor ramlal upa sarjo in magic thiam chung chuang tak ini thu hi alo sheve a rang ka chak poisa thir tam tak hi itana ron thon che ni ati a chu chuan magician chu atilom hle a zo de chukul chunga shwai lutin athil pe ken chu lom takin alo la a ipu ming chu enga tinge kala shiat ngai mi alo le chuan kala ka chang hian
eng thil nge adu reng reng ti in pu sa chu azota pu sa chuan thil holam te mule alal ina magician ni turin adu che ni chuan I thil du apiang inei thei mai dona lom ti in magician ne na chuan achoya pu sa thu soi asia chuan magician chu aphurin a mel te chu a eng phat maya ama sabera tangin rang ka chak tam ta ka dong ngalani a antana na ka thok ani phei chuan atam le zual nge yang ti in angai tu a ma se a han chapau thar le vela ke hi magic thiam chung chuang tak ani a ipu chuan midik tak min ron zong mu ani hi ati a pu sa chuan ni e izoi dik chia lom ma se ka ma a hian I theina chu ifia ma support turani alo ti a magician chuan eng thil nge fia tura min du chu ti in pu sa chu azota pu sa chuan I theina ka ngai tu hian heng ram sa chi sang sang si halte ching nia ate ui sa thiam anga te po I in chantir thei vek karingani ma se ram salian tak sai anga te hi chuan I chang thei emin ke chuan ka ring lawa thil thei lo to pa ka ngai ani chu wangin keima injin tir tumin heta hian kalau kalani hi ati a magician chuan in chuang takin heti hian alo changa chungte chu katan chuan thil ol sam ta kha anyang chu ti pa in mit khap kar le ka chuan saya chuan achang tatak taka zote chuan a fui por sau sau zela kha je chu oi a har sa zo ka lom le khatiang thil kha chu ka suang tua na po kala suang tua chin ngai lawani ma se ka ri chak zwal tel tel mai ran sati takte saju anga te hian I in chantir thei thawangem chu tiang ani chuan khovela magician dang zong zong te a in I thalor lakti karing thei to nge yang ma se chu tiang thil han ti le vel po chu itan alutuk ma ma to om si a han ti vela chu tiang tongkam thlum le fakna ri chuan magician chu atilomin aphur zwal tel tela chungte chu katan thil har sa ani hleinem ti pa in sajua achang le ta ngala pu sa chuan rang takalo manin a ei ta dai mayani magician a hne nu chuan pu sa chuan alal lukhum le alal tiang te chu ala a lal thu pawng tu chu thu pe in heti hian apuan tira magician chual tak chu lal upa Sergio an a hne in ati chevek to a tuna chuan lal upa Sergio chu he lal ram nei tu kan lal thar ani to ni lal chuan mi puite a hmangai zia lan tir nan mi zong zong te chu kum tluanin chia a ol tir don ani ti in ti chuan pu sa chuan Sergio chu lal in lampan chuan a hruai ta a kalkonga an kal lai chuan magician abum dan le thil thleng zong zong chu a hril veka pu sa fin zia le atan thil tha ati saknem to zia a hria chuan Sergio chu pu sa chunga chuan alom tak zet ani lal in an thlen chuan pu sa chuan Sergio chu heti hian a hrila heta hian lo om ringla ke in lal le lal fanute ilal in aleng turin kawacho mange ati a atu ka chuan pu sa chu lal ina chuan kalin Sergio lal in aleng turin lal le lal fanu chu achom ta a lal chuan asom na chu lom takalo pomin Sergio lal in aleng tur chuan ankal chuak tangala ankal konga chuan phul mun zaw em chu ankal tangdona lal chuan chulai mun chu tu ta nge ti in mi pakhat chu azota chupa chuan an lal Sergio ta ani thu alo shila reilo ti a chuan bu mun zaw em chu an thleng le a lal chuan bu lo seng mek tu hne na chuan bu mun nei tu chu tu nge ni azod le a bu seng tu chuan mi fel tak an lal Sergio ta ni thu alo soi vele boka athil mu le hria te chuan lal ril ru chu a hne hle a Sergio chu aza in angai sang zual sot ani hun enge mo chen an kal le hnu chuan ram hnuai thing tam tak an lo din khup na mun chu an va thlenga chulai hmun alo om hne na chuan churam hnuai chu tu tange ni lal chuan azot le a chupa po chuan Sergio ta ni thu alo soi vele boka chuta je chuan lal chuan mak ati zwal hle to a
Sergio chu avan hausa em ve mole hetiang ram hnuai zo pui le magdang lam hi keipo in kalani ngai mi a hleinem ati a ti chuan lal in chu an thleng ta a tulai lir adin vele chuan pu sa chu zwang chuak ngalin lal chu alo loma lal ber lal Sergio kula hian kalo loma che ilo tlo wang hian kapu tan chuan choi moina ro pui le adam chunga a hlim ber ni ani hialang ati a lal chuan chu lal in ro pui le magdang lam tak chu a han thlir kwal vela awa han moin awan ro pui te lul em ka chen na lal in ai po in alianin amoi zok dai ani hi ati a ti chuan lal in chunga chuan an lu ta a Sergio chuan chu ei do kan lama chuan lal le lal vanu chu ashwaya chu ei do kan le thuthleng te chu rang ka jak le lunglu a chei moi ni in an moin an tle sep sep mai ani Sergio lal in ro pui tak le athil nei te chuan lal chu atilom hle a Sergio chu heti hiana zota Sergio ifingin ithem thiam tak zetani hi kangai sang che in kamak pani turin kadu che ni ka fanu hi inei du ngem ati a Sergio chuan lal fanu ka mu masak ber ni tang khan hetiang hun hi kalong hak hlel em alom du te reng mai lal ber kalom lutuke ti in alo changa chutiang chuan lal chuan a fanu le Sergio te in nei chu arem ti sakta ani chumi tlaya chuan Sergio chuan pu sa chu ati ti puya ichunga hian kalom tak zetani pus nang hi omlo la chu hetiang thil zauza hi engti kong ma in kanei theila wanga mire thei tak ni in kha pin dan hlui le te takte a khan kala kho sange yang ati a pu sa chu hlim takanui chuakin heti hian asoita a kapu du tak heng thil zong zong ne hi nang hian iphu tak zeta sin zo te no te kani lai khan nang ma cheu khan min duatin min in fiam pui thien ani kha chu wangin hei hi ingil ne na le ijil ru that lom manani hi ati a an pani chuan hlim takati ti in an nui dun bok mai ani atu ka chuan Sergio lal ina chuan Sergio le lal panu te in ne na chu ro pui takin an loma an jam mi pui zong zong te lo pung khomin mal chom na le du sakna an hlana ti chuan an tam chungin hlim takin an om ta zelani